Awle, Pathian thu kan chhiarin kan ngaithla ang a, hmasa berah chuan chanchin tha Mathaia bung 60 chang 18 atang hian lo ngaithla ila. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chabi te ka pe ang che a, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chungah eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang 44 ah hian ngaithla ila. Tin an hnenah, Heng hi ka thu kha a ni, Mosia danah te, Zawlnei lehkhabu ah te, Fakna hlabu ah te ka chanchin ziak apiang a lo thlen tur zia in hnena ka awm laia ka hrilh thin cheu kha, a ti a. Tichuan Pathian lehkha thu an hriat nan an thinlung a tifing ta a, tin an hnenah hetiangin ziak a ni, Krista chuan hrehawm a tuar anga, ni thum nia mithi zing ata a tho leh anga, Ama hmingin simna thu leh sual ngaihdamna thu Jerusalem khua atanin hnam tin hnenah an hrilh ang. Kan lak chhuah duh pakhat chu thufing number 30 na chang 18 atanga chang 19. Thil pathum ka tana mak lutuk a awm a, e thil pali a ni. Ka hriat loh chu boruaka mupui kawng, lung chunga rul kawng, tuifinriata lawng kawng, mipain nula a panna kawng te kan thupui atana kan thlan chu kan ram leh khawvel pawh ni sela kan Kristianna avang hlei hlei pawh hian Thupui atana kan hlan hi tul ka ti a, chu ka thupui tur chu Kohhran tih hi a ni. Kohhran tih thupui hmangin Pathian thua inpawlkhawmna kan nei dawn a ni. Tichuan he Kohhran tih awmzia hi han sawi hmasa phawt ila. Kohhran tih hi Greek tawnga ekklesia tih a ni a. Tichuan chu Greek tawnga ekklesia tih chu a awmzia chu kohchhuah tihna a ni. Ekklesia, kohchhuah tihna a ni a. Chu mi kohchhuah a chu. Thlatute zar zova Eden bawhchhiatna laka ta Eden natna ina min tuam rengna leh min bawi rengna laka ta kha Pathian nena leng dun tura Pathian ang chhunga kan awm a, a kohhran a ta te kan nih theihna turin kha sual bawi a ta kha Pathianin nun kan neih theih nan min ko chhuak a. Chu tak mai chu a kohhran a ta ni tura min koh chhuahna tak mai kha Greek tawnga kohhran kan tih ekklesia, church, ekklesia kan tih hi a ni a, chu chu kohhran awmzia a ni a. Tichuan he kohhran tih hi hemi kan Holy Bible ah hian Bung 1189 a vai hian he kan Holy Bible ah hian bung 1189 a awm ta a. Tichuan he kan Holy Bible ah vek hian chang zawng zawng hi 3163 a awm a. Tichuan he kan thu han lak chhuah Kohhran tih tak mai a hi. Thuthlung tharah hian vawi 140 lai mai hman a ni. Kohhran, Church, Ekklesia, Church, kan tih hi Thuthlung Thar Kohhranah hian he Thuthlung Thar ah hian vawi 140 lai mai hman a ni a. Paula'n a lehkha thawnah hmun hrang hrangah vawi 62 zet Kohhran tih hi a hmang a ni. Tichuan chu mai chu tawh lo a Mathaia'n vawi thum a hmang a, Luka hian tirhkohte thil tih buah vawi 23 a hmang a, thupuan hian vawi 20 lai mai Kohhran tih hi a la chhuak bawk a ni. Chuvang chuan Kohhran tih hi a na mai lo va, a pawimawh em em a ni tih hi a chiang a nih chu. Le tichuan Kohhran a dinna tura hlimtha thufing number 30 chang 18 atanga 19 ah khan kan lo hmu daih tawh mai a. Nichina kan han chhiarah khan thil pathum ka tana mak lutuk a awm a, e ni lo thil pathum chauh a ni lo, pali zawk a ni. Boruaka mupui kawng, tuifinriata lawng kawng, Mipain nula a panna kawng, lungpui chunga rul kawng chung chu he thuthlung thar kohhran a lo dinna tura hmaisang ata tawh Pathian ruahmanna lo awm renga chu a ni a. Chu zingah chuan vawinia hian kohhran tih kan han lak chhuah rual hian, Boruaka mupui kawng, lung chunga rul kawng, tuifinriat a lawng kawng, mipain nula a panna kawng te tih te zingah hian mipain nula a panna kawng te tih hi kan hmer tel tur ni sela tha in ka hria a. Le kan Bible bung 1189 leh chang 3163 ah Kohhrana pawimawhna, Thuthlung Thar Kohhrana ringawt pawh vawi tam tak kan hmu a. Chuvah chuan he Kohhran lo dihna turah hian thuhriltu ropui tak mai chuan thil pathum ka tan a mak lutuk a awm a, mahse thil pathum mai a ni lo, pali zawk a ni. Boruaka mupui kawng. Lung chunga rul kawng, tuifinriat a lawng kawng, mipain nula a panna kawng te a lo ti a. He mipain nula a panna kawngah hian he Kohhran, Pathian ina a Kohhran a dinna tur lo thleng hi a rawn in ruang am, ruahmanna a rawn neih hi a ril em em avang hian thufing number 30 na chang 18 atanga 19 hian Kohhran lo ding tur hlim thla kha a lo sawi lawk daih mai a nih chu. Tichuan, Kohhran, denomination, he Kohhran kan tih church, denomination, Kohhran pawl hming invuah hi kan ram chhungah pawh hian a tam em em mai a, he Mizoram chhungah pawh hian Kohhran pawl hming invuah hi tam tak kan nei a ni. Chuvang chuan kan Zoram chhungah pawh sorkara in register kohhran kan neih rualin kohhran sorkara in register lem lo tual to kohhran te pawh tam tak an awm a ni. A then chuan kohhran pawl hmingin vual hlau a, kohhran atanga chhuak a, mahni a awm hrang te pawh an awm a. Pawl lo pawl te pawh an awm bawk a, Pathianin a Kohhran min ruahmanna zawk erawh hi chu kan Bible thu ang hian vawinia hian sawi kan tum a ni. Tichuan thuthlung hlui chu dan hun a ni a, zaw lo nghawngkawl bahna hun a ni a, zaw lo chhandamna hun a ni a, Sual ata kan tlan chhuah theihna turin Philippi bung hnih chang nga atanga chang riatah chuan Pathian anga awm a, Pathian ni chung reng si a, Pathian anga awm chu thil thla hlelh hleih theih ah a ruat lo va, mihring te anga lo piangin thi khawp hial a thu zawmin Hrawsa ban pharin amah leh amah a rawn inching ral a, a rawn inti tlawm ta a ni tih kan hmu a, a va pawimawh tehlul e. Thuthlunghlui hunah khan Zawlo nghawngkawlah kan ding a, dan hnuaiah kan awm a, ha aiah a ha tih a ni a. sual thupa chawina pawh Pathian hnen kan thlen tir theih lo va. Puithiam kaltlangin puithiamin sual ngaihdamna a keng a, Pathian hnena inthawina a hlan thin a ni. Aw, vawinia erawh chuan Pathian Kohhran amah ngeiin a Kohhran din tur ruahmanna a lo neih. Chanchin Tha Mathai ziabung 16 chang 18 atanga kan chhiar khan a zirtir zingah a kianga awm tam berte zinga mi Petera hnenah chuan, He lungpui chungain ka Kohhran ka rem chho vang a, mitthi khawkul kawngkhar te chuan chu chuan ngam lo vang, a ti a, lungpui a sawi a kha. Petera ni lovin amah Isua Krista kha a ni. Chu lungpui amah Isua Krista, I am that I am, keimah hi awma chu ka ni, a ti a, amah Isua Krista Pathiana kha Kolosa bung nih Changkua atanga kan chhiar angin, amah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm reng si a, a ti a. Tichuan chu taksa nei a awm reng thu tisa lo changa khan Kohhran a dinna tur atan a zirtir tirhkoh thianghlim Petera hnenah chuan, He lungpui chungah hian ka Kohhran ka rem chho vang a, mitthi khawkul kawngkhar chuan ka Kohhran rem chho chu a ngam tawp lo vang. A ti a. Tin, vanram chahbi ka pe ang che a, lei chungah eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang a, lei chungah eng pawh i phel apiang vanah phel a ni ang, a ti a. Petera hnenah hian vanram luh theihna tur chahbi a pe ta a, a ropui hle mai. Nang leh kei hian kan chenna tur, kan invenhimna tur atana kan ruahman, Kan in leh lo kan hum a, kan in humhim nana min vengtu ah kan chhuahsan pawn tala kan khai a, chahbi in kan kal a, kan hawng thin a ni. Chutah chuan chutianga chahbi kan pai thin a, kan luh leh dawnah pawh kan kawng a kal chu kan hawng thin a. Mahse chu chu kan chenna in kan himna tur atana kan inruahmanna chahbi hmanga in leh lo a kan awmna a ni a. Mahse chu mai ni lovin Peter-a hnenah chuan, Peter, vanram chahbi ka pe ang che, lei chungah eng pawih phuar apiang vanah phuar a ni ang, lei chungah eng pawih phelh apiang vanah phelh a ni ang, an ti a. Aw, he thuril thuk tak mai hi Kohhran lo pian chhuahna tur atan Chanchin Tha Mathai ziakbung 16 chang 18 ah hian Petera hnenah vanram chahbi a lo dah ta a. Chu chu khaw pakhatah chuan Kohhran hoin Kohhran member-te zingah inngaihna sual a tlu a awm a, chuta inngaihna sual a tlu chu an phuar ta a, Kohhran ina dan a neih angin chuta dan a neih anga an phuar a chu a khua lo sik ta, malarian a man ta a, chuta Kohhran dana an phuar a chu an phelh loh chuan ani chu thih a sual chho tawh mai si a, chuvah chuan Standing Committee an nei ta a, Standing Committee an nei a. An phuar chu kan phel loh chuan a thi ang a, leiah eng pawh i phuar apiang chu vanah phuar a ni ang a ti si a, kan phel hman loh chuan vanah pawh phuar a ni dawn tlat mai chuvang chuan Standing Committee nei mai ang an ti a, Standing Committee an nei a, an han rel ta a, sual a tlu Kohhran dan bawhchhia kha an phuar a kha an phelh ta a. An ngaihah chuan upa hovina an phuar an phelh a kha vanah pawh phelh tura an ngai a nih chu. Mahse kan Pathian thu hian a tum ram chu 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 a ni lo va, kan Pathian thu hian a tum ram zawk chu Isua thihna leh phuma awmna leh a thawhlehna chanchin tha hrilh a, chu mi lo awitute Isua Pathian a pawmtu, Lal leh chhandamtu a pawm a, a thuthlung pawimawh tak mai pawmtute chu Eden natnaina a khuah khirh. Sual bawi ata an ta na lak ata an lo harh chhuah a, Pathian Isua Krista an lo pawm a, a thuthlung pawimawh tak maia a kohhran dik tak pawimawh tak maia an awm khan chu sualin a phuar chu phelh a lo ni ang a, tah chuan chu chanchin tha hmanga an hria lohna te, an awm khaw lohna te, Pathian mi an ni ngai lohna te, Pathian an hria lohna zawng zawng ang chi kha phelh an lo ni a, sual lak ata An rilru tih var a lo nia phelh an nih khan vanah kha leh a phuara kha phelh an ni ang, vanram an lut thei dawn a tihna a ni zawk a ni. Chuvang chuan Pathian thui a hahdam zawnga kalpui te hi a awl thin a, mahse Pathian thu erawh chuan a hahdam zawng leh a chhandamna hmanrua hahdam leh awlai zawng ringawt hi a tum lo va, Pathian thu chu Pathian thu a ni a, a danglam ngai lo a ni. Chuvang chuan Tirhkoh Petera hnena vanram chahbi a pek kha Tirhkohte thiltih bung hnih kan chhiar ta a. Tichuan, kan han chhiar ta a, zirtirte ho chu thahnem ngai takin an awm khawm a, chu inah chuan thahnem ngai taka an awm khawm kha Pa thil tiang ka sawi hriat kha lo nghah rawh a ti a. Ni rei lo te ah Thlarau Thianghlim a lo thleng ang a, Thlarau Thianghlim chuan a baptis ang che u a tia kha an nghak a. Chutah chuan Thlarau Thianghlim nghak chuan Mi 120 lai mai kha thahnem ngai takin an tawngtai a, an nghak ta reng mai a. Jerusalem khua zau tak maiah khan Pathian ngaihsak hnam chi tin reng mai kha an cham bang ta a. Pathian leh Kohhran zarah Jerusalem-ah kan zuk kal a. A khaw zau zia te, kan Lalpa lenna a sul hnu zawng zawng te kan han fang a. Aw, ka ngaihtuahna ti thui khawp mai. Pentikos nia Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Kohhran a lo dinna te kha min hriat chhuah tir a, lung a leng vawng vawng mai. Chutah chuan Petera chu an zingah chuan a lo ding chhuak ta a ni tih kan Bible in min record sak a ni. Chutah chuan thahnem ngai taka khatia inkhar khip a, tawngtai an awm lai khan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Aw, Thlarauin a tawng tir ang zel khan chu miin a awm ho chuan tawng ta bual bual mai a, tawng thar ten an tawng a, Thlarauin a tawng tir ang zelin an tawng a, Thlarau hnathawh nasa takin Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a. Chutah chuan pungkhawm ho chu an lo tlan khawm a. Feresan chauh a la ni a, zu ruih hun chu tlai lam a ni. Mahse hemi ni hian Feresan lo kan nei a, kan feh a, dar kua dar ia dah chauh kan nei a, dar kua vela kan chhuak a, feh reh hun chu dar sawm chauh a ni a, zu ruih hun chu tlai lam a ni a. Mahse Feresan hun chauh a ni si a, engatinge hetianga an awm mai le, zu tho an rui nih hi, zu bilh La thar tha mang lo, a tho hlim, la chiang kuang lo an rui nih hi an ti a. Mahse ma kan tia lo tlan khawm zel a, lo tlan khawm zel a, enge ni ta, enge ni ta. E, khai an awm dan hi a dik lo. Zu an rui a nih hi, zu tho an rui nih. Mahse fere san hun chauh a la ni si a, dar sawm vel chauh a la ni si a. An awm dan hi a dik lo, zu tho an rui ni hi an ti a. Mahse chutah chuan Petera lo ding chhuak ta a, Chanchin tha Mathai ziak bung 16 chang 18 a Isua'n Petera hnena vanram chahbi a pek kha a rawn lek chhuak ta a, vanram luh theihna tur kawng a rawn hawng ta a ni tih kan hmu a. Chutah chuan Tirhkohte thiltih bung hnih chang 38 a. Simula Isua ngaihdam nan Isua Krista hmin baptisma chang theuh rawh u. A tiam kha nangni tan pawh, in fate tan pawh, hla taka mi zawng zawng tan pawh, Lalpa kan Pathianin a hnena kaw piangte tan a ni e, a ti a. Vanram luna tur chahbi kha Pathian Isua Krista in a pek kha a rawn hmang ta. Vanram an luhna tura an tana inkalh reng a kha a rawn her hawng ta a. Chutah chuan inkhenbe hi Pathian a ni a, Lal leh Chhandamtu a ni a, amah ngei hi Pathian a ni tih a rawn puang ta a. Chutah chuan mi 3000 lai mai belchhain an awm a ni tih kan hria a. Chutah chuan Tirhkohte thil tih ah khan Petera'n vanram chahbi a rawn her hawng ta a. Tichuan Tirhkohte thil tih bung hnih chang khat atanga an chhiar khan Pathianin a he lungpui chungain ka kohhran ka din ang a tia kha Tirhkohte thil tih bung hnih kan chhiar khan a kohhrana chu amah atangin a lo din ta a. Chu chu kan Bible, he kan Holy Bible, Bung 1189 chang 30 1163 chhungah hian Kohhran dik tak dinna kan hmuh a chi. Tirhkohte thil tih bung hnih thu ah hian Isua'n Kohhran a din tur thu Peter hnena a sawi kha a lo ding ta a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kohhran a lo ding ta, Lalpa fakin awm rawh se. Aw, chu chu keimahnin a Kohhran kan din chawm ni lovin Pathian. Pathianin a Thlarau Thianghlim a rawn hlentir a, Tirhkoh Peter hnena vanram chahbi a pek lawkah khan vanram luh thei lo, sualina a kal hnan leh sual hliam awm zawng zawng leh Eden natnaina khatianga a khuar khip te kha, a khar khip te kha, chu mite tan chuan vanram kalh a kha an luh theihna turin a kawngka kha a rawn hawng ta a, mi sangthum lai mai belhchhahin an lo awm ta. A va ropui teh lu lem, chu chu Kohhran lo dinna a ni. Chuvang chuan Isua Kristan Kohhran a dinna a chu. He Thuthlung Thar Kohhranah hian tirhkohte thil tih ah hian bung hnih thu hi Kohhran a dinna dik tak chu a ni tih hi kan ram hian kan hriat a ngai a ni. Hei lo chu Pathian ina Kohhran dinna Thuthlung Thar Kohhranah hian a awm lo a ni. Chuvang chuan he Kohhran a dina hi Apostol ten tikhan ram chanchin tha an hril zel a, an hril zel a, khaw tam takah Kohhran an din a ni tih kan hmu a. Apostol ten Kohhran an din zel a Isua hmingin Vuak leh hrem te, phuar te, tih duh dan a tin reng an tawk a. Isua hmingin a thlawn an hmuh kha a thlawnin an pe chhuak a, damlo te lu chungah kut an nghat a, an lo dam zel a. Thil mak chi hrang hrang an ti a, phar te an ti thianghlim a. Thlarau sual ramhuai ten hnawt chhuak a, Isua hming thil tih theihna hmang khan Pathian ram chanchin tha an hrilh a, an din a, Kohhran an din zel a ni tih kan hria a ni. Tichuan Apostol ten Kohhran an han din a, ram tinah an chhuak a, ram a thang zel a, Isua Krista Kohhrana kha a ding zel a. Chu Isua Krista Kohhran, Kohhran a rawn dinna tura a thuthlung pawimawh tak mai chu amah Lal Isua ngei maiin ni 40 a inlar a, ni 40 nungin a inlar a, vanah a lawn ta a, ni sawm a kin hnuah ni 50 nia chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a ni tih kan Bible in min record sak kha kan hmu a ni. Chutah chuan anni chu ram chanchin tha zirtirte chuan an hrilh a, an kal zel a, Kohhran an din zel a. Nimahse AD a lo ral chuan Apostola zirtirte kha mual an lo liam tawh a, aw Laltana an thawhna leh an tawrhna zawng zawng ka ngaihtuah hian an va ropui tehlul em! A zirtirte kha maw? Awm lai thia thi an awm lo va, martarna nasa tak Isua thu avang khan an thi a, a then chu tel soa te thlak an ni a, thil zaina zaibun te an ni a, khenbe te an ni a, aw chutianga hreawm tinreng tuara savun uih te a tuama chutianga ni sa tho a, savun a lo ro a anmahni a hmet sawr ta an mitmu te pawh pawng per pur a. Lal Isua Krista tana rawng an bawlna an thawhna zawng zawng ngaihtuah hian nang leh kei hian kan va tluk loh tehlul em? A zirtirte chu chutiang chuan Kohhran an dinna zelah, Thuthlung Thar Kohhran an phunna zelah, an kalna apiangah khan anmahnia Pathian awm a ni tih miten an hmu a, anmahni kha an tawng tawp a sa ngam lo. An hlau em em a ni. An hlauh chhan chu ralthuam fei leh atom bomb te leh thil dang an ken vang a ni lo. Anmahnia Pathian awm vangin an hlau a. Ram chanchin tha an hrilh a, an ngaithla a. Pathian thuthlung Kohhran kha a lo pung zel a. Kohhran an din ta zel a nih si. Amen. Pathian Kohhran a lo ding zel ta. Tichuan Kohhranah Apostol te AD hma lama an boral zawh hnuah khan he a thuthlung chanchin tha la nungtu hi hmuh tur an awm tawh lo van a zirtir te an fam zo tawh a. Kohhran hun thim lai a lo thleng ta a, AD atanga 313 ah khan Kohhran tih duh dana nasa tak a lo thleng a ni. AD chuan Apostol te an boral tawh a, thuhril zel tur leh Kohhran humhim zel turin an mahni hmuh tur an awm tawh lo va, chuvang chuan AD atanga 313 ah khan Kohhranah tih duh dana a lo thleng a, nasa takin. Ringtute tih duhdahna kha a thleng a ni. Leh kan sawi thui lo ang. Tih duhdahna chuan anmahni hmuna ni danga Pathian an biakna thinah pawh khan him tak leh hlim takin an awm ngam tawh lo va. Tlangah te an tlan a, ruamah te an kal a, tichuan inah te a remchang apiang a, an Lal Pathian pawh leh chawimawi khan kha Kohhran Krista taksa kha an awm thin a ni. Mahse, AD 100 313 ah khan Kohhran a tih duh dan a nasa tak lo thlen avang khan chutiang hun pawh chu hman hleih theihin a awm ta lo va. AD 313 atanga 460 ah khan Kohhrana Rom lalte thuneih hun lai a lo awm a. AD 313 atanga 460 inkarah khan Kohhrana khan Rom sorkar khan thuneihna thuk tak a nei ta. Chutah chuan Kohhranah Rom lalte thuneih hun a lo tla a. Thu an nei a, Kohhranah sakhuana chanvo an inpe a. Tichuan, ram sorkarna lamah khan chanvo nasa tak, ropui tak an nei bawk a. Kohhran nen an kawp ta a. Chutah chuan a tawpah phei chuan mi tu pawh sorkar hnathawh a duh chuan Kohhranah hna He sorkar hnathawh a duh chuan Kristian a inpe tur a ni tiin thu an chhuah hial a. Mi tu pawh sorkara hnathawh a duh chuan Kristian a inpe tur a ni tih thu pek te khan han chhuah ta le. Chutah chuan sorkar hnathawh an duh avang khan Sorkar thupek a kha an hnial ngam si lo. Kristiana sakhuana tak tel lo khan, nun zawng zawng nena Pathian pawmchinna tel lo khan sakhuana kha tui hnang lo, nun thuk lo, hna duh avang khan an pe ta chur chur mai a. Chutah chuan chutiang an inpek chur churah chuan Kohhrana chuan Lalte, Rom Lalte thuneih hun lai khan, Kristian a mi tam tak an inlet a, mahse a kawr ringawt an ni a, thinlung chhungrilin Pathian pawhna kha an nei lo a ni. AD 476 atanga 1453 ah khan Kohhran hun laihawl a lo tla a. Chu Kohhran hun laihawl a lo tlang hnuah AD 1053 atanga 1648 a lo thlen khan Kohhrana Reformation, Kohhran insiam thar lehna, Kohhran siam that lehna kha tun din thar lehna kha a lo thleng ta a. Martin Luther-a te hote nasa takin Kohhran rawn tun din nan khan ke an pehna a tuar pawn tuar nasa khawp mai. Kohhran siam thatna Reformation kha a lo thleng chho ta a. AD 1048 atanga tun hun inkar a hi. AD 1048 atanga tun hun khawngaihna hun tun hun thleng mai kum 2020 hun hi. He khawngaihna hun hi Lalpa kan nghah mekna hun hi a lo ni ta. Chutiang avang chuan khami Kohhrana thuneihna nasa tak te lo tla a, hun thim a lo luh laiah khan Apostol ten Kohhran ram chanchin tha hril tur an awm tawh si lo a, anmahni thu ngaithla a zirtirna ngaithla a, Isua Pathian a ni, Isua Pathian a ni a, Pathian a pawh pawm a, a thu pek a ngawm a, a thuthlung Kohhran din a awm te pawh kha anmahniin an huaisen ngam tawh lo va, an biru a. Inkhawmna tur pawh ual au takin an nei ngam tawh lo. Tih duh dana nasa tak a lo thlen avang khan zirtirna kha tih lai tak mai khan zirtirna danglam a lo thleng ta a. Hun him a lo tlak. AD 1453 atanga 1648 ah khan Kohhran siam thana hun a lo thleng a. 1648 atanga a hnulam zawngah khan Kohhranah khan liberalism, sakhua zauhna, huangtauna, zalenna kan tih ang chu, chungte chuan a rawn nek chho ta a. Rom rama rindana bukna a lo thleng ta a. AD hnu lamah khan mithiam ropui tak mai Montanus-a a lo chhuak a. Chu Montanus-a chu chanchin tha Mathai zia kan chhiar chuan bung 28 chang 19 kan hmu a. Chu chu mithiam ropui tak mai khawvel finna mi thiam tak mai Montanus-a khan a rawn ti a, chu chu Matthai bu 28 chang 19 Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh u tih hi he thu hi a rawn la ta a. Chuvang chuan Pathian chu pakhat a ni a, Pathianah chuan minung pathum, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim an awm a ni tih zirtirna kha Pathian pakhat atangin minung pathum a kha a rawn zirtir ta a. Amah chu a hun chhung mi tam tak kha zirtirna khan hartharna kha a thlentir ta a, nasa takin an awih ta a. Mahse amah boral hnuah chuan amang bawka mi thiam ropui tak mai Athanasia a lo chhuak leh ta a. Trinity, Montanus-ana a zirtirna thu kha rawn lain thang hnih, thang thum lian ve meuh a rawn zirtir ve la. Amah boral hnuah chuan Tertullian-a a rawn chhuak ve leh ta a. Chu chu Tertullian-a chuan Matthai bung 28 chang 19 a tuna kan han chhiar lai tak mai, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir ho tih rawn la nungin Montanus-a te, Athanasia te, Tertullian te ho chuan he zirtirna hi Apostol zirtir A zirtir te an awm tawh loh hnuah an rawn la nung chho ta kha. Rome ramah chuan a lian ta em em a, Pathian pakhat a minung pathum zirtirna, Trinity, chu nasa takin a ram pum huap khan a lo thleng ta a nih chu. Chutah chuan Rome lal ber Constantine-a'n a engzawk nge kan biak tur tih hi ngaihtuah ngai ni a ti a. Tichuan. Bithunia khawpui Nicaea, Asia Minor Nicaea, AD 325 ah khan Pathian pakhat zirtirna Apostle te thih hma mi tam takin an lo vawn leh Pathiana minung pathum zirtirna kha a inzawh nge dik zawk tiin ban pharin ngaihdan kha a la ta a, vote a lak tir ta tawp ta a. Tichuan Pathian pakhat tih leh Pathiana minung pathum tih chu Bithunia khawpui Naisi khuaah AD 325 khan ban pharin Pathiana minung pathum a awm tih ringtu kha an ban an phar tam tawk zawk avang khan chu chu a lo tlu ta. Chu zirtirna chu Bible lam en lova He kan Bible zirtirna lam en lova vote hmanga lak an nih khan chu zirtirna Trinity, Pathian pakhat a awm a, Pathian pakhatah chuan Trinity, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim tih hi minung pathum awm a ni tih zirtirna kha an kalpui zel ta a. Chumi Rome ramah chuan khawchhak leh khawthlangah Kohhran a lo inthen darh hnuah khan an pu darh zel a, chu zirtirna chuan tun hun thleng mai hian khawvel pumpui hi a uap ta a nih chu. Chuvang chuan Pathian Kohhran Isua Kristan a din dik tak mai chu Tirhkohte thil tih kan chhiar khan kan hmu a, bung hniah khan a Kohhran dik tak mai a rawn dinna chu Pathianin engkim mai vanram chahbi Petera hnena a pek hmang khan a Kohhran kha a lo ding ta a. Tichuan Thlarau Thianghlim a lo thleng a, Tirhkohte thil tih bung hnih chang 38 ah vanram chahbi Petera'n a rawn her hawng ta a ni. Chuvah chuan chu lo chu Kohhran dang hi kan Bible hian a sawi lo, chu chu Kohhran awm chhun a ni. Chu Kohhran chu a lo pianna ni leh a pianna hmun leh Bible bung leh chang kan sawi tawh a. Chu Kohhranah chuan ringtute hi kan zavai hian awm turin min sawm a, mahse kan rama Mizoram chhungah pawh hian Kohhran pawl hmingin vuah, denomination, church tia lam sorkara in register leh in register lo tam tak a awm. Sorkara in register kha tlem teh zawk an ni a tunah chuan. Le, kan sawi duh zawk a chu Kohhran sorkar pawhin a beng hriat a, Kohhran tia a va ngaih puitlina kha an awm a, mahse a beng hria ni miah lo kha tual to Kohhran nen a lam an tam em em mai. Chuvang chuan he Kohhran hi Isua Kristan van a lawn dawnin a thupek ropui tak mai. Khawvel zawng. zawng zawnga kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam lo chuan an awm ang tih a sawi zawh vanah a lawn chho ta a ni tih kan hmu a. Chu a kohhran din dik tak mai chu kan awmna tur a ni a. Pawl hming kohhran invuah tam tak a awm a, a pawl hming chu engtiang zawng pawn lo tha pawh ni sela, a pawl hmingah khan chhandamna a awm lo va. A chhandamtu chu Pathian a ni a, a chhandamtu Pathian a ni a, a chhandam tur kohhran erawh chu a awm a ni tih kan hriat a ngai a. Chuvang chuan a chhandam tur kohhran erawh chu Apostle te, a zirtirten Pathian thuthlung an vahvaihpui a, an hrilh a, ram chanchin tha an hrilh a. Chutah chuan he khawngaihna hun thuthlung thar kohhranah hian mi tu pawh tuia leh thlarau an pian loh chuan Pathian ram an lut lo vang a ti a. Tuia leh thlarau a kan pian chu Pathian ram kan luhna tur a ni a. Isua thi a, a thi a, phum a awm a, a thaw leh thu he ram chanchin tha kan hrilh hi Isua Krista chanchin tha a ni a. Chuvang chuan a thuthlung kohhrana kan awm loh chuan vanram kal tura inngaihna te ngaihṭha deuh a awm a, hah taka kan dam chhung ni Krista tana invawng a, aw hahdam taka kan lo invawng a, sualna lakah te, hleprukna lakah te, nawmchenna lakah te, Pathian duh lo zawng chi tin rengah te nasa takin kan lo insum ang a. Mahse chunga vang ringawt chuan vanram kalna a ni chuang lo. Vanram kan luhna tur chuan a thuthlung chanchin tha, full gospel, Apostol tena thu an hrilh ah hian kan awm a ngai a nih chu. Chuvang chuan Kohhran hming invuah denomination tam tak awm mah se, Isua Krista ina a Kohhran a rawn phun ngei thuthlung thar Kohhranah hian kan awm loh chuan kan ngaihdan ni lovin, kan village council te ngaihdan ni lovin, kan ram hruaitute ngaihdan ni lovin, kan zinga mithiam ber berte ngaihdan ni lovin, Pathian duhdan zawnga kan awm loh chuan Pathian ngaihdanah kan tling lo vang a, chuvang chuan a ngaihdanah kan awm a, a duhdanah kan awm theihna tur chuan he a taksa a kohhranah hian kan awm a ngai a. Chhandamtu chu Isua Krista Pathian a ni. A chhandam tur chu a kohhran phun dik takah hian a ni a, chumi a kohhran phunah chuan kan awm a ngai ta a nih chu. Chuvang chuan haw u. Kan tunlaiah hian ngaihtuahna chi hrang hrang tam tak a awm. A hahdam zawnga vanram kal dan te pawh kan zawng chho zel ni te pawn a lang a. Aw, chutiang ngawt a ni lo. Thenkhat chuan Pathian Kohhran kan awmna, he kan Bible tlawhchhana Pathian Kohhran kan awmna te an hlau va, tichuan pawl lo pawlah te an awm a. Pawl lo a ni tawh hnuah pawh pawl ah an la awm a. Anmahni sahim nan Kohhran atang chuan an chhuak a, ming khawiah mah register lovin an awm a, a va hahthlak em. Hmanah khan Saitual Keifangah khan inlarna hmu pa pakhat a awm a, chu chuan inlarna hmuh zel chuan an kal ta a. Saitual Keifang khawdaiah an inkulh a, nasa takin Pathian lo kal ang nghak a ni. Mahse ni 50 ni a lo thleng tep a, ni 50 ni an tiamah khan a lo la thleng si lo. Pathian a lo la kal lo vang khan a rawn insawn chho ta, Champhai Ruantlang field-ah an inkulh a, tichuan Zotlangah Painar Camp hrulah an inkulh phei ta a, chutah chuan ka en reng mai a, mak ka ti khawp mai. Ni 50 ni an tiam leh a, ni 20, ni 30, ni 40 a lo kal a, a ral zel a. Ni 50 ni a lo thlen chuan Pathian a lo kal dawn a, zing lam khua a lo var ta, tlai lam a lo ni a, a lo la kal lo. Zan a lo ni a, dar 12 a ral chuan a lo kal dawn a ni an ti a, an inring vek a. Mahse Pathian an beiseh chu a lo kal reng reng lo. Kohhran atanga himna zawng a tlan chhuak ho an ni a. Aw, chutiang chuan kan ram an rin dan mak tak leh hrang hrang avang chuan mahni sahimna tur hi zawngin Kohhran, Pathian Kohhran dik tak te hi zuk tlan san duh zawk a mawle. Chung ho te chuan Champhai ruan tlang, tlangsam, Zote, chutiang lei let hlo chuan ni danga lei let hlo hlo ngai hlei lo, an kut no tak tak pawh kha chu hlo hlo chuan an hlawh ta huai huai mai a, an neih an in ei ṭawm a, an va re thei teh lul em. An nei an hral a, an ei khawm zel a. A tawpah chuan an mang ang a, an kal an kal a, Kohhranah awmna an zawng leh tho tho a ni. Awle, a tawp ber atan chuan Pathian hian nang leh kei hi chhandam kan nihna tur atan, amah chanvo tha kan neihna tur atan khawngaihna thuthlung min pe a. Chu khawngaihna hun thuthlungah chuan a kohhran a rawn dinah hian awm turin min duh a. A van ropuina pawh hla lal zo lovin lei hmun thim tlawm lai ber a rawn thlang a. Chu lei hmun thim tlawm lai berah chuan amah chu nausen puan a tuam ran chaw pehna thlengah a mu a. Kha nausen puan a tuam ran chaw pehna thlengah mut lai ngei mai pawh khan Kolosa bung hnih chang riat chang kua kan chhiar chuan amah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm reng si a tih kan hmu a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Amah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm reng si a. Nausen puan a tuam a nih lai pawh khan Pathian a ni a, a famkimna chu amah khan a awm a ni. Leh leh van lal bera kha thu tisa a lo chang a nih chu. Chuvang chuan Isai Bunsari chang 14 a kan hmuangin nula thianghlim pakhat a rai anga fapa a hring ang, a hmingah Emmanuel an sa ang. Zawlnei lian Isaia'n Isai Bunsari chang 14 a nula thianghlim pakhat a rai anga fapa a hring anga a hmingah Emmanuel an sa ang a tih kha Chanchin tha Mathai ziak bung khat chang 23 ah chuan Immanuela chu kan hnena Pathian awm a ni a ti a. Johana bung khat chang khatah chuan a tirin thu awm thu chu Pathian en awm thu chu Pathian a ni a ti a. A tira engmah awm hma awm thu kha Pathian hnena awm a, chu Pathian hnena thu awm chu Pathian a ni a. Chang khat atangin kan chhiar a, Johana bung khat chang 14 kan chhiar thlak chuan thu chu tisa lo changin, Kan zingah hmuh theihna awm ta a tih kan hmuh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Thu tisa lo chang kan zingah hmuh theih awm ta chu tunge kan tih chuan tawp ni nei lo Isua Krista Pathian a ni a, a hming Isua Krista sak a kha a ni tlat mai. Chuvang chuan thubuan munga chan 18 16 kan chhiar a, Kei Alpha leh Omega, a hmasa bera leh hnuhnung bera chu ka ni. Ka lo thi a, nimahsela ngai teh, kumkhua atan ka awm leh ta. Ka lo thi a, nimahsela ngai teh, kumkhua atan ka nung leh ta. Tunge thi a kumkhua atan a nung leh kan tih chuan kan chhung leh kua te, kan unau te, kan mi ropui tak tak te an ni lo. Amah lei leh van siamtu, mahni chauha lei leh van kai phartu Isua Krista Pathiana kha a tir a thuam thu tisa lo changin kan zingah hmuh theih a awm a kha nang leh kei nun kan neih theihna turin a lamah min hawih tir a. Juda dana thuthlung lui danah dan kho tak an nei avang khan hai a ha zawh lo nghawng kawl chhandamna hlawh chhuah dawn pawn a hau tak a, min a zawng tlin thei a nih loh avangin Aw, chu ai awlsam zawk. Nang leh kei atan hian khawngaihna thutlung chanchin tha, thutlung thar min rawn pe a. Chu thutlung tharah chuan nang leh kei hi kan awm hian Isua Krista a lo kal leh hunah kan hmu theih mai dawn a. Chu chu he kohhran dik takah hian kan pian a ngai a. Mahni ngaihdan Pathian thua kan kalpui chuan nakinah chuan kan la che sual dawn. Mahni ngaihdan ni lovin he kohhran thutlung kohhran dik tak mai Khawngaihna hunah hian kan awm hi a pawimawh em em mai ni chu. Israel rama kan zu kal ta a, min gaitu chu kan kal pain ti hian ka um hlawk hlawk a, timing nei vek ka nia vain hun a tight khawp mai a, kal pa chuan ka kawm ta a, tah chuan Israel a min gaitu Juda pa chu ti hian ka kawm ta a ni. Enge Juda ho hian in mamawh ber ka ti a, a mi chhanah chuan ti hian min chhang a ni, Pray for us, kan tan hian tawngtai ro nasa takin vawi tam tak min tawngtai sak rawh u, Pray for us, kan tan min tawngtai sak rawh u, tawngtai ringawt lo enge thil dang ka ti a, Messiah hi kan nghak a. Tichuan a lo kal hun tur hi kan thlir ngawt ngawt mai a, a lo kal hunah chuan kan vai hian min chhan dam anga, he kan ram hi a ti thianghlim anga, a ni chuan min awp tawh dawn a ni, a ti a. Aw, ka ngaihtuahna thui em em mai a, he Holy Bible ah hian mung sang khat. 183 a awm a, hemi bung 1183 ah hian kan hria dang amah hnam hran Juda mite ngei ngei vek pawh khan hre lo hian aw tun hunah hian chawlawlin an lawm rih si a, an chawlawl tak mai chu keini hian kan lehkhalh si a, ani chuan lo kheng bet a, amah an hai a, an hre lo va, sual a, amah chu chhiarin Baraba aia amah an thlang a tichuan an lo kheng bet a, anmahni nun neitu zawka te kha amahin a rawn lam. Mahse, anmahni nun neitu zawkte khan an lo hai a lo khen ve avang khan Zentel te hnena chanchin tha hi a lo thleng ta a nih chu. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Aw Zentel te hnena chanchin tha lo thleng hi hmanah chuan infin thei pawh kan ni lo, a zingah pawh awm thiang kan ni lo. Mahse, Zentel te lam a lo hawi ta a, kan tan khawngaihna thuthlung a rawn hmang ta, khawngaihna thuthlung a rawn din ta a. Chutah chuan Israel-a kan han kal chu ṭana bang kan han pan ta a, ṭana bang zau tak maia chuan nitin mai a sang tel an kal ruih ruih mai a, ṭana bang chu keini pawn ti hian kan buan ta a, tah chuan kan ṭawngṭai a. Chu ṭana bangah chuan anni pawh an lo kal ta, an ṭawngṭai ta a, an au hla berah chuan, Messiah, min rawn chhandam tawh rawh! I ram lo thleng tawh rawh se, mi rawn chhan dam tawh rawh an ti a. An Messiah lo kal tur kha nghal hlel em em a nih chu. Mahse an nghal hel a kha an hmuh si lo. Keini Thutlung Thar Kohhran ina a hmakhalh a nih avang hian chutah chuan ka biang lenah chuan he Thutlung Thar Kohhran khawngaihna hun Thuthlung thar kohhran hi in pawm em? Ka ti a, ani chuan he kan Bible ah hian bung 1189 hian Matthai atanga thubuan inkar lam hi chu anni hi chuan Juda tlangval pakhat chanchinah an ngaih avangin an pawm lo reng reng a. Mahse Juda zingah hian he khawngaihna thuthlung chanchin tha hmui tam tak an awm tawh a ni. Chuvang chuan a nawlpui a han teh chuan anni chu an la thang har lo nasa mai si a. Aw, ṭana bangah chuan an chum ta a, Messiah, min chhandam tawh rawh, lo kal tawh rawh, kan ram ti thianghlim tawh rawh, i ram tung ding tawh rawh tih chuan au hla a ni a. Chutianga chibai an buk a, an ṭawngṭai lai chuan ka thinlung ngaihtuahna hian, Aw, Thuthlung Thar Kohhran hi kan va van nei teh lul em! Anmahni kan hmakhal a ni si a, anni chu A, Juda te ho thingtir nan Zentel te lam a rawn hawi ta a, anni chu nakinah chuan an lo thang harh leh ang. Mahse kan hmakhalh lai taka kha kan tel lo chuan Israel fate hian Pathian Lalfa an nihna khan chhunzawm hleih theih lo va. Aw, chatuan khua varna tur atan leh an Messiah a lo kal a, an Lalram tung ding leh tur chuan nang leh kei Zentel khawngaihna hun hi a tawm hma chuan anni chuan tho dawn si lo. Chuvang chuan he khawngaihna ram chanchin tha hian tun hunah hian nang leh kei hi aw Pathian khawngaihna avang hian kan lo awm ta. Chuvang chuan he thutlung pawimawh tak maiah hian nang leh kei hi kan awm lai hian ho he khawngaihna thutlung chanchin tha hi Juda ten an hmuh loh vanram lo a rophum ruk a neituin A neih zawng zawng a hral a, chu lo chu a lei ta a tiang khan nalh leh kei hian kan lei ta a ni a. Chuvah chuan anni chu kan hmakhalh nakinah mi thianghlim lawr a lo thleng ang. Mi thianghlim a rawn lawr hunah chuan anni chuan la thang har dawn lo. He khawngaihna huna thutlung thar kohhran hi a rawn seng dawn avangin nalh leh kei hi kan kang chho phawt ang a. Chutah kan zingah chuan amah tawk thei kan lo lawm pawh a ni maithei, leiah kan lo muhil vek tawh pawh a ni maithei. Thlaina awm tawh te chu an lo tho hmasa ang a, aw keini nungdam ang kan lo lawm a nih chuan kan lehkhalh tawp lo vang a, a ni an lo tho ta an lo inpeih ta, van ropuina van taksa puiin an lo tho vang a, chutah chuan a rualin chung lamah kan haw chho vang a, aw chung lamah Isua Krista nena kum sang rorel turin Birla hai rawi inneihna ropui chu chung lamah chuan kan tan dawn a ni a, chu hun nghal tang mai chuan tun hunan khawngaihna hunah hian kan lo mek a ni. Kan hmakhalh avang hian ho Pathian thutlung kohhranah hian rinawm takin awm ila, chu a kohhrana thutlung khawngaihna huna tun huna a thutlung thar chu mi tu pawh tuia leh thlarau an pian thar lo chuan Pathian ram an luh theih lovang a ti a. Chu tuia leh thlarau a pian tharna chu Pathian rama kan luh theihna tur leh khawngaihna chanchin tha a pumpui a kan nei a, Isua lo kal hunah pawh kan kan chhohna mai tur chu a nih avang chuan he a Kohhran phunah hian Kohhran chhungkua zawng zawng te ding nghet a, hei lo Kohhran a awm lo a ni tih hre chungin he a khawngaihna thuthlung chanchin tha Kohhranah hian ding nghet a, rinawm tak a awm a. Hei hi phaisen hauh lo va. He a kohhran phun ngei thuthlung thar kohhrana piang turin kohhran hote Lalpa Isua hming kan ngen cheuin kan sawm cheu a ni. Lalpana thu kan sawi kan zat ah malsawm rawh se. Amen.